Chibai ule, Mizo mipate zinga ngaihsanawm tak mai, Tlangval Rinzuala hi kan hre thupin a rinawm a. Actor lar tak a ni a, model a ni bawk a ni. Tichuan hei Mizo host lar tak mai Pi Mali fapa kha a ni bawk a. Rinzuala pa hi rei tak a dam lo tawh a, chutah chuan hei a thin thlak a ngai hlauh mai a. Chumi atan chuan a fapa Tlangval Rinzuala hi a rawn inbuatsaih ta a ni. A fak awm hle mai a, engtiangin nge Hringnun News hianin he an chhungkaw chanchin hi an rawn dah kan en ho vang a, chumi hnuah chuan sawi ngai leh khatiang tul te pawh kha kan rawn sawi chhunzawm ve leh dawn nia. A pa thin pe turin Mizo model lar Rinzuala a inbuatsaih mek tih a ni. February ni 14 kum 2026 a ni a, Mizo mipa model lar leh lemchan thiam Rinzuala chu tunlai hian a pa thin tha lo enkawl a buaipuiin Delhi ah a awm mek a, a pa thin hi thlak a ngaih chuan pe turin a inbuatsaih bawk a ni. Hringnun News in thu a dawn danin Rinzuala hi a pa thin thlak tul thut thei buaipui hian India ram huappua damdawiina tha ber pawl Max Hospital ah awmin A pa thin hi thlak a tul a, chumi atan chuan a inbuatsaih tel mek bawk a ni. A pa thin hi thlak a ngaih palh a, pe thei turin a pa nen an inmil dawn em tih hriat nan endikna test chi hrang hrang kalpui tawh a ni a. Test an neih tawhah chuan a inmil zel a, pakhat chiah test hma bak kan la nei a ni. Hetih rual hian Rinzuala pa hi kum khat chhung a dinhmun hi en thlak a ni rih dawn a, a thin hi thlak ngai lo. Dinhmunah pawh a ding thei bawk. A tul thutah inpeih sa nan test hi an lo ti lawk a ni, tiin an rawn dah a. Tichuan Mizo zinga host hriat hlawh hmasa, LPS Mali tia hriat lar em em, Pi Malsawmi fapa Rinzuala hi model hriat hlawh tak a nih piah lamah Mizo mipa film star lar tak a ni a, hei mai hi ni lovin nikum khan Vanneih Tluanga nena an ziah movie pakhat chu an lo ti chhuak tawh bawk a ni. Aw le kha kha Hringnun News ina an rawn dah chu a ni a. Tichuan vawiin February ni 25 ah hianin thuthar a awm leh ta a ni. Aw a pa thin kha thlak a ngaih leh ngaih loh kha A ngailo thei thut dinhmunah pawh khanin a la ding ve leh thei a, chance chhe te kha awm a, amaherawh chu an han ngai chang a, test chi hrang hrang chu hei Rinzuala ah khanin an pal tlang tawh kha a ni a, a pa thinthlak tur hianin a inmilem tih kha endikna chi hrang hrang khan nei a ni. Tichuan thil pakhat an hma bak pawh kha hetiang hian a pal tlang leh niin a hriat a, Pi Mali fapa model leh film star hmeltha Rinzuala chu a pa thin pe turin an zai dawn chiah e a rawn ti a, hei hi umm vawiin ni 25 ni lai ni an rawn post kha a ni a, tawngtai pui mawlh mawlh ang u tiin ngenna an rawn siam bawk a ni. Hei thlalaka kan hmuh ang hian umm Rinzuala hi Kha a pa thinthlak tur khanin a inmilem tih endikna chi hrang hrang an neih hnuah thil pakhat khan la hma bak kha a ni a, chu chu a pal tlang leh ta a lo inmil ta a, tichuan a pa thin kha thlak ngei ngei kha a lo tul ta a ni. Chuvang chuan tiang hian a pa thin donate tur hianin a inbuatsaihna kha an ti hlawhtling ta a ni. Tunah hian an zai Vel mek turah te kan ngai ngawt a, e vawiin hianin an zai dawn nge nianga tawp lam zir tawp te rinni khatiang te pawh kha ni thei a ka chiang chiah tawh lova hei chu engpawh ni sela thil swear maw an zai dawn chiang a ni tih kha kan han sawi theih chu a ni a, hetiang a nih takah chuanin a thin hi A pa hnenah khanin an pe ang a, doctor an thiam em em a khung laiah chuan tunlaiah damdawi thiamna a sang tawh a, hmanrua te a tha tawh em em mai a, tluang takin an zai ang a, chutiang chuanin a pa pawh hi tha takin a rawn dam leh ngei turah te pawh kan ngai a, tin amah pawh hianin effect lutuk nei lovin tluang takin he inzaina te pawh hi a pal tlang turah ngai ila, chumi tur atan chuan tawngtai pui min rawn ngenna hi A han tih hlawhtlin sak kha tha hle in ka hria hei tlangval chhuan awm fel tak mai a hmel lamah te pianphung lamah te Pathian malsawmna a dawng em em mai a umm a nun pawh hi a fel maw a entawn tlak riau te pawh hianin a hriat a ni chuvang chuan hetiang Mizo tlangval chhuan awm tak mai a mahni nu leh pa te hmangaih a umm mahni nu leh pa te Hmangaihna chang pawh hre tawh lo, eng emaw zat kan awm kar a hetiang a, hmangaih taka a taksa peng pakhat a pa tana an hlan phal hrim hrim te pawh hi thil ropui tak a ni tih te pawh kha kan sawi a. Hmangaihna te Bible in a dai ang a tia hun hnuhnung lamah chuan khangah te khan an ni chhungkua hi chuanin a kha thila kha a thlen loh nan Pathian thu takin an la ti pung zel ni te pawhin a hriat theih a ni. Tichuanin le hei comment naah hian thenkhat hianin ah chutianga thin a pek daih te chuanin thin a nei tawh dawn lo tihna em ni tih ang chi zawhna kha a awm nual mai a. Nia hetia han ngaih mai chuanin mit donate te kan tia umm kal te khatiang khanin hei mihringah pawh kal pahnih kan nei ta a pakhat zawk kha chu a pek thei a ni maw? Khatiang khan pakhat tel lo pawh khanin a awm thei a. Chutiang ang zel chuanin eng eng emaw kan taksa penga mi hi donate theih thil kha a awm thin a ni, chu va hlan theih thil kha a awm thin a ni. Amaherawh chu kan dam lai ngei maia mi than donate tut ang chi te kha chu a fuh chiah lo tihna a ni ta a. Chuan thih hnua khang ang chi te kha chu Maw? An tih thin kha a ni ta a, dam laia taksa pengkhawi lai maw han lak chhuah a, midang tana han hlan ang chi te kha chu hei thisen te pawh kan pe thin a ni. Umm, khang ang chi te pawh kha tha em em a, chutih mek karah chuan tuna kan han sawi tak kal te pawh kha a thei a, tin hei thin te pawh kha a lo theih a ni. Chu chu hetiang hianin han sawi ta ila. Thin a liver an an ti mai a sap rawng chuanin hemi donate a han hlantute hianin harsatna lian tak an nei zui ngai lo va. Maw, an hriselna leh nun dan pangngai ang khanin an nunphung kha an chhunzawm leh thuai thei thin a ni tih kha a ni a. Tichuanin hei hi medical lam atanga doctor tena an ziah kha a ni a. Tichuan thin donate hianin engtiangin nge Nghawng a nei a, hlawkna te kha a awm ve thei em? Tih ang chi te pawh kha kan hriat ve kha a tul hle in kan hria. Chung te chu hetiang hianin han sawi ta ila, thin hi eng nge ni, mihring taksa peng danglam bik tak a ni a. A chanve aia tam hei za 70 60 vel hi donate a nih pawh khanin thla khat atanga thla hnih, karli atanga kariat Khatiang chhung velah khanin a hma ang khan a lo thang leh a maw? Chuan khami hun chhungah khanin ngai a rawn awh leh awh leh thei an ti a ni. Chu chu doctor ten mithiam tena an rawn ziah kha a ni ta a. Chuan kan thin hi za a 60 70 bawr kha a tam zawk pawh kha lo pe ta pawh ni ila khami karli kariat Chawlhkar li chawlhkar riat khami chhung khanin a lo insiam pung leh a tikhan a lo thang lian leh a, ngai a lo aw leh thei tihna kha a lo nih chu. Chulaiah chu nia khatia kan ngaih ang ngawt kha chu a ni ta lo tihna a ni. Tichuanin kan lo hlauh ang em em e entir nan rinzual te pawh khatianga thin a pek daih te chuan a van hlauhawm awm thin ni lovin a awm dawn a, amah te pawh hi enge a ngai kha aw leh thei tawh lo vanga a zawi ngawih ngawih anga Amah te hianin a chhiatpui lawng maw tia hlauhthawnna tam tak lo nei te kha eng emaw zat kan awm a ni. Ni e, kan hriat loh vang kha a ni a, kei pawh ka ni tho a, amaherawh chu hei ti hian doctor mithiam zawk ten engtin nge medical term atangin tih te kha kan en ve a, chungte pawh chu tiang hian chiang takin a lo hmuh theih ta a, chungte chu kan rawn sawi ve hrim hrim a. Tichuan hriselna chungchangah khan a donate tu chuanin Thla tlem te hnuah khan hna leh tisa lam thil maw khatiang ang exercise te khati ang te kha a ti leh vek thei a nih chu. Nun dan pangngai nun dan pangngai normal life kan tih ang kha a chhunzawm leh thuai thei a nih chu. Chu chu a ni a, thil hlauhawm lutuk kha a lo ni lem lo tihna a ni ta a ni. Tichuan nghawng tlem te kha chu hei hetiang ang ih Thisen han pek kan tih te khang ang te pawh khanin taksa ah khan thil a nih dan tur ang ni lova thil a awm kha chuanin nghawng chhe te kha chu a awm ve lo thei lo ta. Chumi ah chuanin khatianga thin an va donate hlimah khanin surgery an han ti a chuan umm chau ngawih ngawih kan tih ang chi te, tin hliam chhe te ang chi te pawh kha a awm ve thei ta a. Amaherawh chu khang ang infection hrang hrang rawn awm thei a kha taksa ah khan awm mah se la maw damdawi leh enkawlna tha khatiang ang kha an dawng zui ta a, chumi hmang chuanin rei lo te chhung khanin ngai an awh leh thei tihna a nih chu normal life kan tih ang khan nei leh nghal thei tho tihna a ni. Chumi entir nan thin han pek khanin za ah engzat nge tunah hianin Rinzuala pa hianin a mamawh ang. Rinzuala Rinzuala thin hi za ah engzat nge an pek ang maw? Za 60 nge za 70 nge tin za 40 nge khatiang pawh kha hriat tawh lo a ni. Amaherawh chu a zah ve aia tam mah pawh kha lo pe ta pawh ni se mithiam te chuanin a Umm, a la pawi lem lo a ni. A rawn insiam leh zung zung a, chuvang chuanin rei lo te karin hengte hi chu ngai rawn awh leh thei lawm tih kha ih an chiang, an zir chhuah kha a lo ni ta a. Chumi ni vang chuanin Rinzuala pa pawh hianin a eng percent nge maw, eng ang zat nge zah ah khanin a lo mamawh ang tih te kha chu kan va hre tawh lo ta a. A donate tu thin bang maw za 30 atanga 40 vel kha Taksa mamawh thawk chhuak turin a tawk lek a ni. A la tawk em em a ni tihna a nih chu zawk a na maw? Chuan a than leh regenerate hnuaiah phei chuan a hma ang chiahin eng nge ni hna kha thawk leh thei tho a nih chu. A awmzia chuanin Khatianga a thin kha sawhhek a lo nih takah chuan a te ta viau mai si a, za 60 70 ten lo lak phei kha chuanin a bang la awm za 30 atanga 40 te khang anga khanin a hma ang khan hnan thawk thei tawh lovang a tia han ngaih mai kha a awm thei ta nih chu. Amaherawhchu khatiang angah pawh khanin a la bang te khanin a hma a E, enge ni, khatiang ang zat ina an thawh theih ang tho hna kha taksa tan khan an la thawk chhunzawm char char thei tihna a lo ni reng a ni. Tichuanin thin donate thei tur chuan kum 18 atanga 60 inkar, 18 atanga 55 inkar ang chi maw, zunthlum leh natna dang nei lo leh BMI maw rihna leh san zawng tawk chiah nih a ngai a ni. Khang te pawh kha medical lam atang khan a ni a. Kan hriat kha a tul hle mai. Aw khang te pawh kha han hre ta ila, nakinah te pawh mamawh hun te, kan chunga lo la thlen ve hun te pawh kha a lo awm thei a, khang te kha kan sawi zui ve a. Tichuanin, thinthlak transplant chungchangah hianin nia mi hrisel pangngai khatiang ang ih Test chi hrang hrang an han nei anga khangah khanin pal tlang thei nih kha a ngai tihna a nih chu. Entir nan natna bil nei kan tih ang chi zunthlum natna te khatiang ang ah eng eng emaw a ni ang chu khang nei tan kha chuanin han duh viau pawh ni sela thil tih chi kha a ni lem lo tihna a nih chu. Tichuan a pawimawh berah chuan thin donate kha thil hlauhawm lutuk kha a lo ni lem lo a, rei lo te karin Thla hnih khat lekah khan tiang khan a rawn insiam leh zung zung thei a, chuvang chuanin ngai an awh leh nghal thei a ni. Nun pangngaiin an nung leh nghal zung zung thei a, amaherawh chu chutah chuan ei in tha te, doctor tena a tawk chauh an rel sak ang kha zawm a pawimawh hle dawn mai a, tah chuan damdawi te khatiang treatment maw khang kha pangngai taka an lak chhoh kha a ngai ve tho dawn tihna a nih chu. Engpawh ni sela hei Hei kan rawn dah chhanah chuan thenkhat ina kan lo hlauh em em mak kan ti em em a kha khatiang eng em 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 kha a nih loh zia te han tih lan ve te pawh kha tulin ka hria. Tichuan ka rawn he video ka rawn siam chhan pakhatah chuanin Rinzuala ang hi nih ve i tum ang u tih laiah kha a ni ta a ni. Tunlaia nu leh pa te hmangaih dan pawh thiam tawh lo Hmangaihna chang pawh hre tawh loh ho hianin heng hmang te hian kan milar te entawn tlak tak takin lo awm a ni. Heng hmang hian kan nunah khanin eng emawni kha chaw lut ve ila maw? E hetiang a nih chuan mahni pa te thin mamawh lutuka inzaipui hmachhawn ngam maw fapa Nih ve te hi ka tum tur a ni. Ka nu tan, ka pa tan, ka pi tan maw khatiang khan ka unau, ka chhungte tan hianin chutiang ang mi chu ka ni ve tur a ni. Tih te pawh kha a lo pawimawh hle mai. Chutiang nun te pawh chu heng atang te pawh hianin han chhar belh ta zel ila tha dawn hlein ka hria. Mizo tlangval, Mizo thalai nula te Entawn tlak tak tak enge kan pun chhoh zel kha, in pun chhoh zel kha a pawimawh dawn hle mai tih lai te pawh kha kan sawi a. Hei a thalai sek tha em em inti tiang umm nge ni hnathawh peih lutuk lo maw ka tih ang chi te pawh kha awm theih. Nu leh pa te thawh chhuah sa ring ringawt ang chi te Ei duh tui em em maw? Incheina te pawh duh changkang em em amaherawh chu a thawh lampangah khanin thahnem ngai peih leh si lo ang chi te. Tin, nu leh pa te vin pung pung a Enge inchhungah pawh umm eng an titi pui theih loh an kawm theih loh nih te hi tum loh tur a ni. Chuvang chuan nu leh pa te hmangaihna kawngah te pawh hianin ṭan kan lak thar deuh deuh kha a pawimawh hlein ka hria a, mahni chhungkuaah chuan nui thiam lo An inchhunga va len luh chuanin kawm harsa deuh mi zi dang daih. Amaherawhchu chu pawnah khanin thiante bulah chuan ri huat huat nui ring ringa va tang leh si ang chi te kha a nih theih viau thin mai a. Khang angah te pawh khan heng kan milar entawn tlak tak tak te atang hianin inzir ve ta zel ila tha in ka hria. Aw khang te kha kan han sawi bel ve a, chhungkua inhmangaih tlang a maw inpawh taka kan awm zel hi a pawimawh hle in ka hria. Nu leh pa te rilru ti hahtu Zan khawtai rek rek thlenga khawlaia haw na chang pawh hre lo, khatiang nih te kha tum lo tlang ta zel ila, tin ruihtheih thil lakah te pawh fihlim tlan te pawh hi tum chho ta zel ila, nu leh pa te dam lo a an in nghahna an thlamuan pui tur khawp nih te hi tum ta ila, an rilru lam hliam tu, mutmu pawh tuah thei lo a siam tu Fanu fapa nih te hi tum lo tlang ta zel ila a pawimawh hlein ka hria a, chuvang chuan Rinzuala ang hianin nu leh pa te hmangaih a, chhungkua theih tawpa hmangaih tha lai nih hi zir chhuak ta ila, tum tlang ta ila tha hle in ka hria tih te kha kan han sawi a, engpawh ni sela kan tawngtai pui anga Umm, keimahni awmhmun theuh atangin, tin hei a tawpa kan sawi duh chu nghawng hlauhawm tak kha nei lo ti mah ila, inzaina hetiang ang reng reng inzaipui han tawh tawh hi chuanin bacteria khatiang natna hrik a lut thei thil kha chance kha a tam em em thin a, khang avang khan natna dang eng eng emaw kha kai theih kha a ni ve thin a, chutiang lakah chuanin Pathian venhimna te pawh kha dilpui ta ila Hrisel tha taka an pa fa a, an lo dam a, damdawiin te pawn chhuahsan a, hringnun hlimawm tak an hmachhawn chho leh zel theihna tur khanin duhsak takin tawngtai pui tlang ta ila a tha nge.